Baraba, bung 24na. Chu mi zan chuan khua a thiang nuam bawk a, Jerusalem khawpuia mite chu an hlim kher mai. Chhuna khaw thim ta mai mak an tih zia leh lirnghing leh ṭek tla an hlauh zia te chu hlim takin an sawi khawm hlawm a. Inhmuh leh beisei tawh lo an han inhmu leh hlawm chu an inchibai a, an nui hawm hawm hlawm a. Kalvari tlanga thil mak tak lo thleng leh chung chu Nazareth mi thih vanga lo awm nia an rin thu chu an ti ti tui ber a ni a. Lehkha ziaktu putar tak pakhat hian a kawngkhar a ding chung hian a hmelhriat pakhat hi a lo be mawlh mawlh a. He Galili mi hi Socrates-a te ang bawka thudik puan zar tum mi a ni a, chatuan thil leh thihna hnulam thil te hi a sawi fo va, chuvangin dan a kal a, an tihhlum phah ta a nih hi. Mahse Socrates-a te chu tar an ni tawh a, ani Nazareth mi hi chu a la naupang viau si a, thih hun lova thi teh chawk hi ka chan deuh a, a khawngaihthlak bik riauin ka hria nia. Heng zawl nei mi ah ho hian khawvel dang awm tur leh chatuan ram te hi an sawi fo va, nimahsela keini mihring te hi chutiang ram luah tlak chu kan ni lo, kan thih zel hi. Thi tawh tho leh lah kan hre hek lo, a lo ti mawlh mawlh a. A thianpa chuan, He Nazareth mi hian thi mah sela a tho leh dawn a ni tih a sawi thin kha i hre lawm ni? a ti a. Ring lo tih fa hriat ring lo tih hriat fahran hian a han nui a. Hria ang chu le, mahse awih ve duh hek lo i, amah zuitute hian a ruang chu rubavin a tho leh ta e tiin thu an theh darh mai thei a. Mahse chutiang thil chu a awm loh nan Kaiafa chuan an phumna thlan chu sipai a ven tir tlat dawn a ni awm e. Pathian zawl neia inchhal meuh pawh a thi hlen char char dawn niin a lang, a ti a. Chu mi zan chuan khua a thiangin thla te chu a eng nuam hle mai a, tleirawl hawk lak leh zuang lam peih chin chu huanah te inkawm khawmin an titi duh zawng zawng sawiin an hlim hle hlawm a. Ram awptu Pontia Pilata in leh a vela rorelna in te erawh chu a reh thup mai a, a chang changa chhiahhlawh vei zauh zauh leh sipai ral veng vei vel ke pen ri tih mai loh chu hriat tur engmah a awm lo. Zan a reh fu tawh tih chuan Pilata inhungna kawngkhar chu tu emaw hian hmanhmawh awm zet hian a rawn kik a. Tirhchhiah pakhat hi a va chhuak a, Ka pu, ram awptu a dam lo, tumah a be peih lovang, tiin a rawn hrilh a. Chu pa chuan, Min ti khawtlai teh suh, ka hmanhmawh nasa a nia, thuneitu hnenah chuan hrilh la, Josefa, Arimathai khua a mi ka ni a, Nazareth mi chungchang thu a lo kal ka ni tih hrilh rawh, a ti ta a. Tirhchhiah chu inchhungah chuan a lut ta a, nakin deuhah chuan sal pakhat, dawlhkai tha tak mai nen hian an lo kir leh a, Josefa chu chibai an rawn buk a, Ka pu, a tlai tawh em avangin Pilata chu biak thei a ni tawh lo. Amah erawh chu Nazareth mi chungchang thu i sawi duh a nih chuan. Lady Zastiti, Pilata nupui chuan lawm takin a lo dawngsawng thei ang che, an ti a. Anih chuan in pi hnenah chuan min hruai thuai thuai rawh u, ka hmanhmawh hle si a, Josefa chuan a ti a. Kawngkhar chu dim tein an hawng a, sipai ralveng hnenah chuan an hrilh phei a, inchhung pindan tawn tirah chuan an lut ta a. Chutah chuan chhiahhlawh chuan Josefa chu a nghah tir a, a pi chu a va ko ta a. Pilata nupui chu a lo chhuak a, Enge Nazareth mi chungchang sawi tur i neih? In ti hlum daih tawh a ni lawm ni? a ti a. Ka pi, a ti hman chauh a. Zastiti chuan, Juda mi i nih phawt chuan a mawhphurtu zingah chuan zu tel ve tho chi a, a lo ti leh thuai a. Ani chuan, Ka pi, Pathian hmingin rawn biak che ka tum a ni. Chuvangin heng hnam kawngbawng kawngbo ho zingah hian mi chhiar tel lo turin ka ngen a che. Theih ni se Nazareth mi nunna kha ka nunna a thleng hial pawh ka huam asin. A zirtirna khan mi hneh em em mai a. Zawlneite hrilh lawkna ka lo chhut ve neuh neuh thin danin a hnawksak zia leh khenbeh hial a nih takna te pawh khan zawlneite thu hrilh lawk chu rawn ti famkim zelin ka hria a. Pathian thlan Messiah dik tak chu mit ngei a hmuhah ka inngai a ni, a ti a. Zastiti chuan, Chu, amah chu Pathian a i ngai a ni maw? a ti leh a. Ani chuan, Pathian hi leiah a rawn inlar duh a nih ngai chuan, ani chu Pathian ni ngeiin ka ring, a ti a. Pilata nupui chuan, A nih leh a la nung em? tiin a zawt leh a. Josefa chuan, Nung suh e, an kheng bet tawh a ni lawm ni? tiin a chhang a. Chu, Pathian a thi thei a ni maw? Thlarau thi thei lo chu mihring mai maiin an ti duh dahin an that thei ang maw? Inngaihtuah chiang teh, a ti a. Chutia a dan chep avang chuan Josefa pawh chu a dang ti tih ta deuh mai a. Nimahsela, ka pi, a khawvel tisa chuan leimite dan chu a zawh ve a tul a ni. Amaherawh chu, a ruala an khen beh ve mi pahnihte chu an thih lawk lo avangin an ruh te an tihtliah sak a. Nimahsela, ani chu a ruh pakhat mah tihtliah a ni lo va, tunah hian a ruang chu kraws atanga lak thlak a ni tawh a. A nu Mari pawh lungchhe takin a bulah chuan a tap a tap mai a, tiin a chhang a. Zastiti chu a dang sawp sawp mai a, Josefa chu a en a, A nih leh pu a, Galili zawlnei chu a thih tawh ber chuan eng nge ni? Ani chungchang thuah chuan mi biak duhna i neih? a han ti leh a. Thil ho ang reng tak phei zawng a ni a, Kalvari tlang hla vak lo, Gethsemane huan lam kawng chhuk thla, lungpui hmunah khuan thlan ker thar lei sa ka nei a, chu thlan Tumah la zalh ngai lohnaah chuan Lalpa ruang chu zalh ka duh a ni. Misual dangte zinga han phum ve ngawt chu pamhmai luain ka hria a. Chutiang hmun fian rial deuh leh duh anga ka chei thin theihna tura phum chu ka duh a. Tin, kei pawh hi hei upa lam ka ni ve tawh a, engtik niah nge Pathian chuan a hnena kal turin mi koh dawn ka hre lo va. Chu mi hunah pawh ka Lalpa ruang phumna hnuai ngei a, phuma ka awm chuan ka ngaih a tha bik dawn a. Ram awptu Pilata chu rawn dil ka tum a ni, a ti a. Zastiti chuan, Ka thian, puih ngaihna che ka va hre awm lo em? Ka pasal lah chu a inngaihtuah buai a talangin han biak ngam tur chi pawhin a khawsa si lo va. Eng pawh ni se rei lo te mi nghak lawk la, kawm thei a nih dawn leh dawn loh kan zawt teh reng ang e, a ti a. Inchhung lamah chuan a lut ta a. Rei lo teah chuan a lo chhuak leh a, Pilata chu a biak thei ang, nimahsela awm nuam lo viau ang te pawhin a lang mai thei a, i pawisa duh lem dawn lo nia, amah erawh chu a nat dan saw rilru lamna a nih avangin a thin te pawh a lo ur viau mai thei a, chuvangin a rilru tihah zual tur lam chi chuan tawng loh hram tum ang che, a ti a. Josepha chuan, Ni e, ka pi, chutiang lam kawng hawi chuan ka be hauh lovang, a ti a. Tichuan, inchhung lamah chuan an inzui lut ta a. Bung 25 na a pindanah chuan Pilata chu a lo thu mu duai a. A hmel dang tak mai leh a mitmeng ah deuh ruai avang chuan Josepha chuan mak a ti hle a. Zastiti chu a pasal bulah chuan a va ṭhing ṭhi a, Pontius, hei Josepha chu a nia, a thusawi duh chu i lo ngaihthlak sak peih dawn emaw chu? tiin a han zawt a. Pilata chuan, Lo hnai, lo kal hnai teh, hlimthla ang deuh rual chavin a nia ka hmuh che ni. He pindan hi hlimthla hlirin khat tlatin ka hria a, Arimathai khua a Josefa an tih kha maw i nih? a ti a. Ani chuan, Ni e, Lalpa, a ti a. Pilata chuan, Juda mi i ni si a, eng atan nge mi rawn hmuh i duh teh tlat? Mit lehlam kiai suk chung chuan, Israel ho thisena an tui halna chu vawiinah ka tih reh sak vek tawh alawm, a ti a. Josepha chuan, Ka pu, khatianga i duh loh zawng taka tih luih tirtute zingah kha chuan ka tel ve hauh lo asin. Mi retheite i khawngaih thin tih ka hriat avangin Krista ruang rawn dil tur chein ka lo kal a ni, a ti a. Pilata chu a nupui ban vuan chung chuan a lo thu kang a, Krista ruang maw? Zastiti, Krista ruang a duh a nih chu i hria em? a han ti a. Zastiti chuan Josefa chu sawi zawm zel turin a han mint mai a. Chu veleh Josefa chuan, Ka pu, zan a rei tawh a, rawn tihbuai che pawh hi ka hre em em a, nimahsela Judai ram awptu i nih avangin nang lo chu thunei tur dang reng reng an awm si lo va, Inthiam lo tak chungin ka lo kal mai a ni. Mi huaisen thi ta a ruang chu keimah thlan lei thar. Tumah la zalhna ngai lovah chuan phum a, mittui nena tawngtai a thlah ka duh a ni, a ti a. Pilata chuan, A thi ta i ti e lo, a thi tawh maw? I hre chiang meuh maw? tiin a hui phawk ta hle mai a. A thutna ata chu a lo tho thut a, A thi maw? Nazareth mi chu mihring chakna mai chuan tihhlum theih tur a ni hleinem. A nung a, kumkhua in a nung reng zawk dawn asin. Mi a khaw hmu lo ho, ani chu inkheng bet ta maw? Pathian chu kan zingah a lo kal a, mihring angin a rawn inlar a, kei Pilata ngei pawh hian ka hmu ve si a, tichungin a lo tho va. A ban chu a phar chho va, Zastiti, Zastiti, tiin a han au va. Ani chu a lo tho var a, a pasal chu a han kuah a, Pilata chuan, Ngawi rawh, bengchheng suh, thil chu tih zawhin a awm tawh, i tap duh teh suh ang, Juda ho chu an chhe dawngin an awm tawh kha, thil rapthlak tak kha min tih luih tir avangin i ke awm maw? tiin a ka au kha, ka hmuh ang chiah hmu turin anni chu ka sawm a, an hmu ta ngei a, khenbeh pawh an kheng bet ta hial a nih kha. Kei chu ka fihlim, demna tur kan awm lo. Kheng bet mah se ani chu a thi si lo va, he thihna makzia hi chhui chhuah thiam chi a ni lo. Duhlai, keini zawng demna tur kan awm lo, Juda ho vang a ni zawk. Kaisara leh Pathian lakah pawh thiam lohna reng kan nei lo. He mifel thisenah hian ka thiang e, ka tih kha kei chuan tanfungah ka hmang reng dawn si a, chuvangin kan tan mittui sen a tul tawh lo, a ti a. Josefa lam chu a hawi a, Thiana, enge mi i hmuh duhna kha? a han ti leh a. Lalpa, i theihnghilh leh hman ta a ni maw? Nazareth mi ruang kha phum turin rawn dil che a tum a ni. I tha mang si lo va, phalna chu pe la, ṭin tir ta thuai che. I tan chawlh hahdam a ṭul hle si a, a nupui chuan a lo ti thuai a. Tawng harsa ti tak chung hian Pilata chuan, Krista ruang chu i phum anga maw? I thlan chu a lian tawk meuh maw? Nunna eng neitu ruang chu a phum theih ngawt ang maw? a ti a. Josefa chu beidawng leh hlavin a tawlh kir dawr a. Chutih lai chuan Pilata chu a nupui khan a rawn kuah a, Ngawi teh u, ka rilru a chavai thut a tin a nia. Nazareth mi ruang chu i phum anga maw? A nih leh i duh ang chuan ti ta che, a ti a. Josefa chuan hlawhtling inti takin kunin chibai a han buk a, chutih lai tak chuan pawn lamah chuan mi thawm ri hlut hi an han hria a. Zasitin enge ni ta tia en tuma a chhuah dawn lai tak chuan kawngkhar chu a rawn inhawng a, Puithiam Lalkaia fa chu a lo lut hlawl mai a, Pilat Nang hi a nih hi kan hmelma te lo pui ru thin tu chu. Tunah pawh Nazareth mi chu a tho leh ta e ti a, tlangbum theih dan tur ngaihtuahin rem i ruat leh diam tawh tih kan hria e, a rawn ti ta bawrh bawrh a.